Awle, thlirtu zawng zawngte inzavaiin chibai vek ule. Tunah chuan tunlaia lar em em Pu Piangtea leh Pu Pawltea inkara remna an siamna video, Pu Pawltea inchhung ngeia an inkar remna an siamna chibei an bukna video kan thlir ang a. Hetianga an pahnih inkara remna an siam theih hi a lawmawm khawp mai. Video hi a tawp thlengin i thlir ang aw. Aw Vanlalpianga YouTube official channel atang leh Zothlifim Production YouTube channel viewer zawng zawng te duhsakna chibai kan buk vek cheu a, hei zaninah hun tha tak mai Lalpan min pe a, zaninah hian ka nau Aw Piangsuala Piangsuala hi a rawn piang dik tlat mai a hei zaninah hian unau kha leh chen inhal tawh Pi Vantirhkovi hma lo lakna a zarah zaninah hian hlim leh lawm takin helai Zothlifim Production chhungkua ah hian Unau kan han thu dun leh thei a, kan lawm em em a, viewer zawng zawng ten min lawmpui kan ring a, unau han insual mai tur kha chu a zo lo tam tak kan awm a, unau han insual te hi han in fight ang chi vel kha Pathianin rem a ti hlal lo a nih kan ring a, chuvang chuanin Zoram khawvelah Aizawl khawpui duty, Zoram dung leh vang hmun hrang hrang a duty Lalpa vantir ko kal tlangin remna palai chanchin tha mi rawn thlen sakna a zarah hei unau Lo inhal tawh pawh inrem takin ti hian kan han thu dun thei a, viewer te hmuh ah hian unau inchibaina kan han nei ang e. Chibai tha mi le chibai. Ka naute ka hmangaih che. Kei pawh ka hmangaih viau che. Awle, tikhan zaninah chuan hei unau kan han inkawm leh thei tawh dawn a, engtin nge insualna lampang, in fight na lampang kha chu kut tum in lek na lampang kha chu a awm hmel tawh lo a ni. A nih loh leh tunah hian kan la inhnek mai dawn ang maw ni aw. Engtin nge i ngaihdan chulai chu han thawh lawk teh. Chulai viau chu nia a engpawh ni se Pathian vantirhkoh Pathian vantirhkohi i sangpui kaltlanga inremna thuthlung puan chhuah a nih kha a zahawm kan ti deuh viau mai a. Chungte avang chuanin mihring lam mihrinna chuanin A tia Ike ike ti chin ku chi chu chung thi di i bu di chi pang ti ku kha ku a ki khik khik phung thi han ti vel pawh chu chak awm viau mahse Pi Vantirhkavi khanin Pathianin min tir a ni. A tih miau avangin Pathianin min tir a remna thu sawi turin a tih tlat avang khanin zahawm kan ti viau a ni. Chungte avang chuanin a chak te chak te chu a chak awm viau. Amaherawh chu chunglam sorkar in kha thil kha a taka thleng rih lo tur khanin an duh dan kha a nih rih avangin ngawih kha kan han chuh rih phawt dawn a nih hmel ta riau mai a. Tih kha ni se, tin thil pakhat vawiin hi a ni kan sawi lo va kan sawi lo. Vawiin hi ni 21 eh vawiin hi ni 27 thla khat 2025 kar thar thaw tan ni zan a ni, zan dar sawm a nia. Tichuanin umm thil pakhat kan sawi luh tak tak hmain Puan tur kan nei a khan an puang lawk dawn a ni. JIT Management Chanmari te chuan an sound system hrang hrang te leh an musical instrument hrang hrang te loan in a pung awm lovin pawl hrang hrang hnenah an pe thei reng a ni. Tin, Bristol Sofa Chanmari Ramhlun Road opposite Account and Treasury Office ah hian Sofa set, semi sofa leh a dang design hrang hrang te a tlawm tawh nak a laiin discount pek mek a nia, chu bakah bedspet, bedsheet leh rizai full set Jaipur, Rajasthan lam ami cotton tha tak 50% discount in an pe mek bawk a ni. Tin, Joe and Joe Shopping Centre, Falkland East ah hian Tunlaia khawlum leh khawvawt, fur leh thala, thal leh fur a hak chi, thawmhnaw hmeichhia mipa, naupang, puitling maw chi hrang hrang kha Korean leh China branded tiraw? Branded. Branded kha a lo thleng thar leh teuh tawh a. Chuvang chuan sil leh fen mamawh lei tur te kan awm a nih chuan i Joe and Joe Shopping Centre, Falkland East, Hawla Park opposite liam thla kan ti mai. Chulai chu lo va pan theuh turin kan lo sawm viau cheu a ni e. A pantute an inchhir lo va. Umm, an inchhir an awm ngai viau lo a ni. Mi harsate tana malsawmna nih an tum tlat avangin an thawmhnaw hi tlawm takin an sel mek a ni. Umm, chu chu a ni viau a ni. Joe and Joe Shopping Centre, Falkland East ah hian e lo bazar ve la. I lungdumtu hi i hmu viau in kan ring tih kha ka rawn sawi ni sela. Tichuanin kan thu leh hla kha ral khat atangin nasa tak takin kan han in kap a ni a, hun eng emaw ti chen chhung kha chu Feb January ni 14 tlai atang khan eh January 14 kha niin ka hria maw khami January ni 14 a nia tlai atang khan. Kha kha a bul tanna a ni deuh mai tiraw 14 15 16 17 18 19 20 ni khan ni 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 thum hni li, hni nga, hni ruk, hni sarih, kar hnih. A kar hnih chu a tling tep tawh niin ka hria. Naktuk hi han chuang kai leh ila, kar hnihna chiah chiah kha a ni dawn a ni tih kha ni se. Khami chhung zawng zawng khan thu leh hla hmang khan Kan han in hausa viau a ni, ral atang khan maw chutiang vel chu kan nei a kan dinhmun hi kei ni pawh khanin keimah pawh hi kan sawi anga khati hun lai zawng zawng khanin Ka lo tawngtai pui che a nia aw. Aaa tawngtai pui i ngai, in rem mai rawh u, in hnek lovin eh i tan kan lo tawngtai a, chawhngei te pawn in inrem theih nan. kan lo tawngtai a ni tia min rawn chanchin min rawn hriattirtute pawh kha an awm ve a ni. Chutiang deuh chiah chuan hei kan unaupa pawh hi chutiang thu chu nizanah khan a rawn sawi tawh kha. Thu leh hla kha a lo dawng ve viau a ni tih kha ka han sawi thar ve leh hrim hrim ni sela. Chawhmei mai ni lovin a tap chung ten inrem turin tap chung ten mi rawn call bawk an pawh kha an awm viau a ni, engemaw zat kha. Chung ah kan sawi ta ang khan i hemi chungchangah hian kan thian youtuber ho ina interview na mi rawn pek khan thuthlukna ka siam dan tur chu keimah ringawt ni lovin I awm dan tur chu Lalpa chunga nghalh la, amah chu ring la, ama'n a ti vek ang tih kha ka lo innghahna a nih vang khan keima'n mimal khan thuthlukna ka siam thei a, ka siam duh mai lo va. Tah chuanin tikhan Pathian mite tawngtaiin chawhngei mai ni lovin mittui nen lam ti lo tura mi rawn ngenna a tam a, chu mai bakah A Zoram ma kan hriat lar em em pi hi Vantir Kovi kal tlangin ma zan hmasa a ka rawn sawi ang khan i nau hi a ti dik lo a ni. Chuvangin nang chu a u zawk i ni. Ngaidamtu ni ang che. I nau aiawhin Ngaidam ka rawn dil a ni, a rawn ti a. Khang zawng zawng kha Pathian kal tlangna vek ah kan ruat a, kan zah a ni. Pathian kan zah em avangin unau kan insual ta lo va, remna palai chanchin tha chu thlengin zaninah hian inhnek ta mai lo chuan tihian kan rawn thu dun leh ta a nih chu. Tichuan khalaiah khanin enge i hmuh dan khatia chawhmei a tawngtai mai pawh duh tawk lova tap chung mittui tla chung hiala a boxing ring chhunga han inhnek lo tura a chuti teh viau a. An han ngenna kha enge a chhan ni i hriat i rin thu talin han sawi zau teh a, chuti taka kan inhnekna lo thleng tur hi an hlau hi enge ni ber ang an hlauh em em na chhan hi ni a i hriat ve dan. Ka rin danah chuan Pathian mite in ni a, khatianga Mipui nuihsawh mai mai tur maw? Gambling aw anga khatianga thulawi lo taka mipui chirh theh mai mai leh mualpho taka in awm mai mai tur kha Lalpan a phal lo, Pathian fate in ni. I nau piangte a pawh Pathian fa ni a, nang pawh Pathian fa i ni a. Chuvangin khawvel mite an rawn thlir dan a nih chu maw? Aw, khawvel mite hei entertainment kan tih ang chi ho maw? Anga khatiang anga va tih vak vak a, sum va lak luh pawh kha a tha lo. Chuvangin nangni chu danglam turin ni. Chuvangin Pathian fate in awm dan tur angin tha takin inrem ula, YouTube ah te pawh content hran tha te pawh siam zawk rawh u tiin an mi ngenna kha khatiang kha a rawn kal a nih chu maw. Chuvangin engkim mai hi ni e, mahni thu mahni duh thu a kal kha a that lo avangin a chhan chu Pathian aw kan ngai chang kan tih ah khan thil tam tak kha a rawn kal a ni. A then chuan ti rawh u chuti khati tih pawh a awm bawk a, ti lo tur tih pawh kha a awm a. Khalaiah khan Pathian atanga chhuak kha I kan hriatfiah a ngai ta ni chu maw? Chumi ah chuan ni e, khami ah vantir ko inti ngam maw? Bible ka nih inti ngam ngat. Lal i a taksa a in a ei leh in pawh zawng hlei thei lo. A taka kal Pi Vantirhkovi a rawn kal leh ngat phei kha chuan kha kha chuan I thuthlukna a siam a ni tih kha ka lo hre ka lo hre chiang ta a maw? E, Pathianin kan tih hi a phal lo a ni, a rem ti lo a ni tih kha a rawn confirm ni berin ka hria. Kut khan an peng dawn a ni. Chuanin hriak thih in ni a, Pathian hriak thih han tih awmzia chu Pathian fa maw khawvel mite awm ang anga awm tur ni lova hriak thar ngaihtuahna thianghlim zawk maw Pathian lam Pathian duh dan lam ngaihtuah lehna tur ngaihtuahna thar ti ila a fiah dan ber a nih chu. Chutiang chuan in ngaihtuahna te thlak ula mi rawn tihsakna ah ka ngai ang maw? In thinrimna te ni in tlakpui lo in khatiang ang i va in fight ang chi kha i ti ti lo turin ngaidamtu a u zawk i nih avangin ngaidamtu ni turin i nau ngaidam ang che. I nau aiawhin ka rawn kal a ni a tihna kha Pathian aw ah maw? Phone atang te a mi tam takin a mi rawn phone na, mittui tla chunga mi rawn phone na te, chaw te kan ei thei lo, chawhmei ten kan lo tawngtai in tih lohna turin tih ang chi te lo kal bawk nen Pi Vantirhkovi rawn kal kha a rawn confirm na maw? Pathianin kan tih kha a rem ti lo a ni. Chuvangin ngaihdamna A inngaidam tawnna, inrem tawnna, a Lalpa ah hmangaih inremna a maw? Hei inremna kha Pathian aw, Pathian duh dan zawk a ni tih kha keimah ah khan i a confirm na Pi Vantirhkovi lo kal khan mi confirm sak niin ka hria a. Chu chu khatiang thleng a lo kal tawh si a kan tih lui a nih chuan sum tam tak Duh avang khan chhiatna ropui tak a thleng thei a ni chu. Ho te amaw kan tih laiah khan chhiatna a thleng thei tlat a ni. Chu chu Pathian kan zah leh kan zah lohna hi te reuh te a ni a. Chu chu ka lo ngaihtuah ve na ah chuan Titanic lawng a keh chhiat dawn vur a chhut dawn pawh khan lawng lawng te zawk ho khan information an pe an ti ni maw? Mahse chhe thei ah khan an in ngai lo va, naupang aw he laia te tak te te aw kha an ngaithla duh lo a nih kha maw? Mahse an kal zel a an hmaah chuan chhiatna rapthlak a thleng ta mai a ni. Khatiang ang deuh khan khang te pawh kha kan finna tura example maw kan darthlalang vek an nih vang khan he laia mi hnuai hnung tak kan ti ang chi te mihring mihrinna ina engah mah kan lo kan lo ngaih vak lo te aw kha Pathian aw lo ni thin a. Chu tak chu Pathian kan zahna avangin zaninah pawh hian thian tha takin kan han thu leh thei chu nia. Kha unau inhmangaihna, hmangaih inremna kha a lo thleng ta a, zaninah hahdam takin tihian kan han thu thei kha a nia maw? A ni le, Pi Vantirhkovi kan tih kha Engtik ni a chiang e lo kal i tih kha a dar hun bi te sawi theih awm em? Zan deuh hlek chu ni tawh a. Engtik ni nge aw zirtawp zan nge? Aw zirtawp zan khan. E. Zanah i Dariat Dariat a ni tawh maw? Aw. A darkar vel kha ka lo chhinchhiah hran lo va maw? Aw, tah chuanin eng nge eng kawr rawng a rawn hak a sin nge a? A var. E. Flag var a rawn keng bawk a, a lukhum a rawn khum bawk a maw? A mo lukhum kha chuan a suit var khan a rawn inbel a, a thuam pangngai a ni mai a, amah chu maw khawi kipah a kalin. Chuan arsa, arsa te pawh ka rawn khen che a tia, ka kan la zet a, mahse hei hi Ka nau nena kan inkar a palai hna hnathawh i ni nih chuan kan ei a thiang lo. I i ken let sak a ngai, ka thinlung ka nau ka pe. Aw. Tiin ka rawn ken let leh tir a nih kha. E e a ar kha Mizo ar nge boiler ar kg khat a rawn lei kha in lo zawt chiang. Ka zawt lo va, kha kg khat a ti nge? Aw kg khat a niang. Arsa ti ringawt a, broiler nge zo ar tih erawh kha chu ka hre ka hre lo. Chuan Sunday coffee kan tih ang chi leh chhang bawm li rawn keng bawk ang maw? Chung pawh chu heng zawng zawng pawh hi ka nau ka hlan e, ka nau ka thinlung ka hlan e tiin ka rawn ken hawh tir a ni. A va tha viau ve a ni chu. Chuan hriak min thih kha, keini chu hriak min thih kha a ropui lutuk kan duh tawk. Chuanin heng zawng zawng hi ka nau ka thinlung ka hlanna na atan i ken let sak A ngai chuan amah i hmuh nga i hmuh lo pawn i duh leh a palai na hnathawktu pawn i va hriat tir a i va pe hman tawh lo a ni pawn i duh leh i nang pawn i ei thiang tho kha kha chu nangma thu thu kan ti. Khalai kha kan sawi zau duh chu nia Pi Vantirhkavi kan tih khanin chunglam thu leh hla vang liau liauin keimahni an ka lo kal dawn tih a rawn hrilh lawk cheu em nang ni? An mi hrilh lawk lo. Aw, kei pawh min hrilh lawk viau lo a, tiang kha a thu leh hla awm dan chu a ni, chunglam hriattirna kha a thuawi takin a rawn ti hlawhtling ta mai ni khan a lang viau a ni. Khami thu leh hla ah kha chuan tu mah mah kha official a inhrilhriatna kha engmah kan dawng lo ve ve a ni. Amah chutiang khatiang chuan ka ti dawn tiang chi kha maw? Tiang khanin thil awm dan chu a ni chho viau a, tichuanin nia Bible ah khanin han sawi ve lawk ila. Sum tam tak aiin hming thatna hi thlan zawk tur tih te pawh kha a awm ni te khan a hriat ta a ni. Kristian Bible bikah intiang aw sakhua hi kan tam em mai a, Bible kan nei ve theuh bawk sia lehkhabu thianghlim. Kristian lehkhabu thianghlimah khanin hming tam tak aiin Hming thatna hi eh sum tam tak ai hian hming thatna hi a duhawm zawk thlan zawk tur a ni tih lampang ziak tih hawi lampang zawka tih lampang rawngkaia thu ziaka awm ni khan ka hria a ka hre sual emaw chu ka hre lo va sawi leh sawi hnu kha thilah khanin Lo in heti hian han in boxing aw viau ta ila chuan e nuaih pawh kha kan boxing chhuak mai thei ang. Kan in hnek chhuak dawn maw? Un khut un khut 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 u khut u khut bang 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 ka ti ang kha nuaih kha. Kan khap e a heti hian kan in hnek chhuak maw? Pawisa kha kan hnek chhuak pur dawn a. Chu chu A nei viau a, nuai tel kha kan hnek chhuah kha a rinawm viau a ni. A lan dan ang zel hi chuan marawh chu nuai a Kha nuai khat kha i rei kan tleipui lo mai thei a maw? Hmalam hun engmah a sawi thei lo a. Nuai khat han ti lem a, nuai engzah ve ve nge kan dawn dawn pawh hriat chuang lo a maw? Nuai 20 pawh ni mai thei tho bawk a. Nia, a ni viau thei bawk a, a ni viau lo thei bawk a. Chutiang chu a nia. Sum tam tak aiin hmingthat hi thlan zawk tur a ni tih kha Bible Pathian zirtirna a ni miau a ni. Tichuanin khalai kan thu leh hla kha kan accident na thawnthu chu leilung leilung te kan tih nia a thawnthu chu a lo tawp chho dawn hnai tawh a nia tuna kan sawi zawh rual phei chuan he kan accident na atanga kan thu leh hla kal zel hrim hrim a hi chu a a tawp tawhin kan ring a, a tawp tawhna rinawm a content dang Pathianin eng lampang hawi nge min pek leh dawn kha chu erawh chu kan la sawi lawk thei lo va. A tla chawp zel te pawh a niang, content thar duam tak nen kan lo kir leh thuai pawh a beisei awm viau, a rinawm viau tih te kha kan han sawi ni se. Tunlai hi khuarel chhiatna breaking news kan tih ang chi te hi a vang hle mai a. A vang kan tih khan thleng mawlh mawlh se kan tihna lam kha a va kawk reng reng chuang lo a ni. Thil vang a ni a, content te pawh hi a van a van viau lai a ni. Content thar lam han chhuah tur hi a tam loh lai a ni a, tunlai boruakah chuanin Tuirial Airfield A tlangval pakhat thihna chungchang te khanin mi chu a la bual mi chu a la bual zeuh zeuh ni ten a la hriat a, a la lang a. Khami bak kha chu content pakhat hi A youtuber hi kan tam si a Mizoram ah maw a sang tel kan awm hial lo maw le ka ti hial a ka ti a ni hial a na. Lo siam thar an tam bawk sia. Umm youtuber hi a sawi ta mai mai ila tumah hianin kan tawng te pawh hi hawl lo in lo ngaithiam ta sela Channel hriat hlawh em em loh viewer ngah deuh deuh te pawh an awm nual a, chuan subscriber ngah lem lo lar leh em em si te pawh kha awm theih bawk a ni. Tiang kawngah hian kan tam em em a ni Mizoram chhungah youtuber hi. Chuan youtuber hi kan pawimawh tawh hle chanchin tunlai khawvelah chuan youtuber hi Mizo ram dangah chuan kan sawi thei lo. Mi tam tak thlir danah chuan youtuber hi youtube hi kan ti dawn nge youtuber ho ti ila a ni thei zawk youtuber Mizo Mizo bik aw ke Mizo hnahthlak bik youtuber ho hi Mizo te tan hian an hluin an pawimawh tawh hle tih hi an pawimawh zia hi i mi sawi thawm hi ka hre nasa viau ka vei vahna maw. Chuvang chuan mi rinrawl, mi mi engtinge mi mit lenna ber kan ni tawh a, fimkhur pawh a ngai lehzual ka ti ve mai mai. Keimah pawh hian maw fimkhur hi a ngai lehzual a ni. A pawimawh rualin fimkhur a ngai a, fimkhur a ngaih rualin Thil tha kan ti emaw, thil a kawng engkimah troll-na kan dawng nasa em em a, a youtuber ho hi a bikin troll-na nasa tak kan dawng a ni. Eng emaw Chhur chak vak lo tan phei chuan stroke thut thei maw, depression hrang tak nei a buai mai thei ang chi dinhmun kha a awm ve tlat mai a ni. Khatiang kha a ni viau a, chuvangin hei a bikin mi. Nuihzat tur entertainment anga thil kan han tih pawh hian troll-na hi a nasa em em a, helai kawng thu hi tawi te ka sawi lawk awk nau. Troll-na hi a nasa em em a, hei entertainment ang deuh hleka thil kan han siam ah hian Inṭawnna hi a nasa em em a, tawngkau chhe tak tak hi a tam thin a ni. Comment ah hian a rapthlak hi ka ti thei em em a, then phei chu ka chhiar ngam lo deuh thaw thin. Hetiang khawpa inṭawlna tawngkau chhia tawngkam bawr rawh tak tak Keini entertainment anga thil kan han siam a, kan han tih lai a duk dak lo, mi lo ti si lai a tawngkau bawraw tak tak maw? Bawlhhlawh tak tak, Pathian fate ka a chhuak a mawi lo bawraw tak tak, Kha kha social media ah khan a bet ta vek tho a nih chu comment section ah hian. Aw hming nen lam maw? Hei hi chu sim hram thei ila chu ka duh ve khawp mai. A chhan chu i youtube kan han siam ta a, a then chu i official thil deuh te pawh awm a, a then chu hei i funny ang deuh lek a thil kan rawn ti te, a then chu entirna Nei a, moral tha tak mai a, kan rawn siam ang chi, content kan rawn siam dan hi line hrang hrang a ni ta a, kha kha a thlirtu mipui hian en rem dan hi kan lo thiam ta lo thin a, maw? Entir nan movie eh sap sap movie emaw Hindi movie eng emaw leh Korean movie ang chi te kan en a, film an chang thin tiraw? Khatiang ang deuh khan keini youtuber ho hian i chanchin thar news update nei piah lamah khan khatiang a movie type ang deuh short movie ang deuh te khatiang ang chi te kha mi nuihza fiamtu funny ang deuh te pawh kan rawn Tichhuak fo a ni. Khang lai kha a en rem dan te hi lo thiam hram bula kan duh. Chan chu tawngkau chhe tak tak, tawngkam bawlhhlawh tak tak, tawngkam rapthlak tak tak comment ah in rawn tih hi a mawi lo hi kan ti deuh thin. Awle. Tikhanin zanin hi Ni e, thil thil thuk leh thui leh eng emaw danglam tak thu thu dengkhawng, thu thinthawng lampang chi rawn sawi tura sawi tura rawn inlan pawh kan ni viau tawh lo va. Chanchin tha, chanchin lawmawm, chanchin thlamuan thlak Lampang kha sawi tura lo inlan kha kan ni zawk mah tawh a ni a, chuvang chuan hei darkar chanve bawr vel chauh kan inlan ang kan ti a, darkar chanve bawr vel chiah chiah chu a ni chho tawh a ni. Tichuanin Thil pakhat leh lawkin aw. Chaw en chaw ka lo sawi lawk rawh. Umm aw tunlai hian Zo and Zo Shopping Centre chuan nipui leh thlasik ka hak chi thawmhnaw tha leh mawi tlo si branded China leh Korean a nei thleng thar mek a, tlawm takin mi harsa, mi nuai nung zawk te tan pawha kan lei thei, kan hak vek theih nan tiin tlawm takin an sale mek a ni. Chu chu lo va pan ve ngei turin Vivar te kan han sawm cheu a, an awmna a hmun a theng thaw a, a hmun a fal tha a, Falkland, Falkland East near Hola Park ah sawn a ni a, an ni hi a dawr dawr an nuam a, an tawngkam a zang a, customer care an thiam em em bawk a ni. Lo va pan ve ngei turin VR te kha kan han sawm nghal bawk che u a ni e. Umm. Tin, Bristol Sofa Chanmari Ramhlun Road opposite Account and Treasury Office ah hian sofa set semi sofa leh a dang design hrang hrang te a tlawm tawh nak a laiin discount pek mek a ni a, chu bakah bedspet bedsheet leh rizai full set Jaipur Rajasthan lam ami cotton tha tak 150 discount in pek mek a ni bawk a, chu lamah chuan JIT Management Chanmari te chuan an sound system hrang hrang te leh an musical instrument hrang hrang te loan in a pungawm lovin pawl hrang hrang hnenah an pe thei reng a tin Voltas Malsawm House te pawh hian 150 discount an pe mek bawk a ni. Le tikhanin tunah chuanin a kan sawi tur te kan tih tur kan tih tum kan remruatna te chu tikhan a tlangpui chu kan zo thaw khat tawh deuh mai a. Comment ah hian zawhna kan chhan awm mi te awm em aw. Kar leh lamah chuan zawhna hi a awm lo va, zawhna a awm em comment ah hian zawhna a awm tawh lem la zawhna a awm bawk si lo chuan umm awle zawhna a awm lo a ti khanin tunah chuanin he 2025 January ni 14 chawhnu lama Sik Mizopa Cubit lung siamna hmunpui ah kal thian dun keini thian dun unau kal thla a scooter accident na avanga buaina lo sosang zel Thu inzawm kal zel kha ni 27 thla khat 2025 kar thar thawh tan ni za dar sawm leh minute 36 hian tiam chin awm lovin Khar a ni. Aw. Kharna chibai kan inbuk viau dawn a ni. Kharna chibai kan inbuk viau a ni. Chuanin unau inngei lo te pawh, unau lo inhal thin te pawh, unau lo insual thin te pawh, unau hmangaih inrem taka inhmangaih a, inrem taka hrui khat vuana lungrual taka kal zel turin Lalpan kan hma min hruaisak zel kan beisei tlat a ni. Umm kan lawm e. Bye bye ti mai ang. Bye bye ule, bye bye ule. Umm. Tawk mai, tawk mai. Engzah nge viewer an awm? Sang khat zakua bawr vel.